I lo chhiar ang. Petera thawnkhat bung hnih chang chang 24 ah hian sual lamah thi tawhin felna lamah kan nun theih nan amah ngeiin thingah khan a taksa in kan sualna te a phur a, ama vuakna vual te chuan tihdamin in awm ta a. Beram bo anga in bo kha tunah erawh chuan in thlarau vengtu leh hotu hnenah chuan in kir leh tak hi. Thupuan bunga chang bulah Tin Lalthutpha thuak kut ding lamah chuan lehkhabu chhung lam leh pawn lama ziak chhinchhiahna pasarih a chhinchhiah tlat ka hmu a. Tin, van tirhkoh chak tak aw ring taka nge lehkhabu i hawng a, a chhinchhiahna tih phel tlak awm tia tlak a avin ka hmu bawk a. Chui chuan vana te leh te lei hnuai te pawh lehkhabu hawng thei tumah an awm lo va, a chhung lam en thei pawh tumah an awm hek lo. Tin, lehkhabu hawng leh a chhung lam en tlak tumah an awm lo avangin ka tap ta zawih zawih a. Tin, upa zinga pakhat chuan ka hnenah, Tap chu ngai teh, sakei bak nei Juda hnam ami Davida bulpui khan lehkhabu chu hawng tur leh chhinchhiahna pasarih phelh turin a hneh ta, a ti a. Pathian thu la deuh. Sia leh lawk ang. Chanchin tha. Zohana zia bung thum chang 16 ah Pathian in khawvel a hmangaih em em a chu chuan a fapa mal neih chhun a pe a, amah chu tu pawh ring apiang an boral lo a, chatuan a nunna an neih zawk nan. Khawvel thiam lo chan tir turin Pathian in a fa khawvel ah tir lo, khawvel amah avanga dam theihna turin a tir a ni zawk e. A thu Lalpan kan za tan malsawm rawh se. Amen. Khawvel a thil mak em em a mak ber a niang chu. Khawvel a thil mak ber chu min siamtu kan Pathian A hmangaih nang leh kei lova a tlei thei lo hi a mak ber. Engvangin maw? Angel varu leh Serafim chhiar sen loh ten van mipui chhiar sen loin Pathian an fak a, an chawimawi lai nang leh kei kan tel lo avangin hmangaihtu chu a hlim thei lo. A hmangaih te tel lo a a tlei thei lo hi khawvelah thil mak ber a ni. A mak ber a ni. Tuna Bible kan chhiar kha inhriat thupuan bung nga kha Baptist tu Johana chu inlarna a hmuh tir a, vanram a fan tir a, vana Pathian hmangaihna mak lutuk chu a hmuh tir ta a nih chu. Tah chuan khawvel mihringte tel lova Pathian rilru nat dan zawng zawng kha a takin drama angin van kha a fanin a fan tir a, Patmos thiah kara inlar vang. Tah chuan angel varwa leh seraphim chhiar sen loh ten Pathian fak an lam a, an chawimawi a, A Hallelujah, Amen, Lalpa ropui rawh se an ti a, an au luai luai. Johana chuan tiang a thlir reng a, ropui a ti lutuk. Chuti lai tak chuan vantirhkoh chak tak aw ring takin vantirhkoh zingan upa pakhat chu a lo kal a ti. Chu chuan a rawn tlang au ta, a rawn tlang au a, mic in nge ni an puang ta, mipui zawng zawng chu an reh thuak. Engtinge puan? Dar chan ve lai a ni a. Enge puan? Mihring sual bawi atang te chhan chhuak turin tunge lehkhabu chhinchhiahna pasarih a chhinchhiah tlat? Eden huana hmelma pa bumna avanga mihring sual a khar khip tawh chhan chhuak turin lehkhabu char tlat hawng thei tunge awm? Tiin inpe thei mihring sual bawi atang tlat chhan chhuak thei Heti zozai vantirhkoh mi thianghlim zingah hian inpe theiin awm em? Kei ka kal ang ti thei tu man Johana chu tap zawih zawih. Engvangin? Amah leh nangmah keimah min chhandamtu tur tum an awm lo vang chuan a tap ta zawih zawih a, a na lutuk. Chuvangin chu tlangau vantirhkoh tlangau chuan vanah an au zo a, leiah lei hnuaiah sangha zingah tuifinriat an au a, kei ka inpe thei tih tumah an awm lo vang, a tap tawk thei tawh lo. Chutah eng nge lo thleng? Chutianga mang anga rum lai chuan upa zinga pakhat chu a lo tho a. Upa zinga pakhat chuan Baptist tu Johana tap chu a rawn kai tap chu engtin nge tih ngai teh sakei bak nei sakei bak nei Isua hming pakhat a ni. Hlau nei ve lo tlan chhe ve ngai lo sakei bak nei Juda hnam a mi Juda thla atanga lo piang Lal Isua Davida thlah kal zel atanga lo piang chutiang chuan thu tisa changa Chu chuan khawvel sualna khar khip tlat chu hmeh turin a inpe ta tih puak ta nih chu. A va ropui em, Lalpa hming chu thakin awm rawh se. Chu veleh chuan Johana tap chu a hlim lutuk a, au tuk. Mahse tunge hlim lo le? Van mipui chiar chen lo an tap ve thung. Eng a ti nge? Hla siamtu na rawn phuah chhuak. Lalpa heta tlansa tam tak i nei, i tan a tawk lo vem ni. Nangmah i awm lo te chuan tunge kan chawimawi ang? Tunge kan fak ang? He vanah hian beram no awm lovin kan awm thiam hlei nen kan awm thei na, tunge kan chawimawi ang? Engtin nge ngen na chu Lalpa hetah tlansa tam tak hi nei a tawk lawm chhiar sen lo kan awm. Kal lo mai ta che, hetah tlansa tam tak i nei tan a tawk lo vem ni? An ngen Lal Isua chhan na chu a va pui. Beram zawng in thlalel a ka kal dawn. A va ropui em, Lalpa hming chu fakin awm rawh se. Amen. Unau nu tak, enga tinge lo kal? Nangmah tel lovin hmangaitu hi a thei thei lo. Van mipui chiar chen lovin an trap a, an ngen. Lalpa, hetah tlansa tam tak i nei, i tan a tawk lo em ni? An tih fo. Beram zawng in thlalel ah ka kal dawn, pil leh tanpui ngai pui turin khu misual pakhat chhan tur huan ka kal dawn, Lal thutthleng leh Lal lukhum i rawn kalsan, khawvel a ka tan i lo kalin ngaihtuah teh, nangmah vanga kan Pathian kalsan hi Lal thutthleng leh Lal lukhum a tansan tawh. Ngaihtuah teh, i damna man hi a nep lo a si. I hlimna. Lal thutthleng leh Lal lukhum i rawn kalsan khawvela ka ta ni lo kan hmangaitu chu nangmah zawng turin boral te zawnga chhandam turin mihring fapa a lo kal a ni reng. Min hmangaitu kan Pathian chuan khawvel boral mek chu a hmangai avangin a fapa mal neih chun Isua chu a pe tawp a dang a neih na. Neih chhun ni chu a hlu a si. Neih dang a nei miah lo, a neih chhun kha i tan a pe. Chu chu i tuipui lo a maw? A neih chhun, a fapa neih chhun khawvel dam nana unau te tak khawvel ama avanga dam nana Chu chu tunah hian dampui lo an va la tam ve. Nangmah leh keimah damna tura lo kal i, i dampui ve em? I rilrua dampui mi thlarau, i taksa a thlengin i dampui ve em? Khawvel ama vang an damna tur. Unau ta tak, dampui lo i awm chuan zanin an i dampui ngei ngei tur. Khawvel amah vanga damna turin vanin Pathianin a fapa nangmah atan a rawn pe che. Chu chu a mak em em a che. Unau tak, misual boral mek te chhan turin min hmangaihtu khawvel a lo kal. Hei, helam en ro. Ka kut hi en ro le. Hei, misual dum ber avangna chu Kalvari thisen lu a ni. Pathianin a en a zu en a ni lo lam an peng vek a, boralna pawng zawh hian sual a khat tlat in a inchhandam thei lo. A hma bak chu thiin a. Hremhmun. Pathianin a zu en a, a thil siam duh taka siam a hmangaih a bo tawh si. Hmelma pa bumna avangin khar khifin a awm tawh si. Chhinchhiahna pasarih a chhinchhiah tlat a, boral mek a awm mek chu a zawngin hmangaihtu a lo kal. Helam min en leh ro, hei hi a thianghlim. Van atangin hmangaihtu Lal Isua chu khawvelah lo kalin engtinge kan Pathian tuin min hrilh? Ani chungah chuan kan zavaia khawlohna chu a nghat ta a. Chiar em? Kan za khawlohna chu ani chungah a nghat ta a. Beramangin kan vak ko, mahni kawng kawngah te kan peng a, mahni duh duhna kan kal sup sup a, kan za khaw lohna chu kan Lal Isua chungah chuan Pa Pathianin a nghat ta. I khaw lohna chu a nghah tak avangin i hmu tawh miah lo. Engvangin maw? Ngatinge a val ta? I natna zawng zawng leh lungngaihna zawng zawng i sualna a han chhiat tin reng a, Lal Isua chungah Pathianin a nghah tak avangin Amah ah chuan khen behin, Amah ah chuan phum bovin i lo awm ta a, nun tharin vawinia a vuakna vual a tihdam i lo ni ta. A va ropui em, Lalpa hming chu fak i lo rawh se. Dam tum a ngai lo. Lalpa in Kan bawhchhiatna te vanga thi kan nih lai khan Krista rualin min kai tho. Amah chu a tho lo, nang mai tel ve. He i mihring lui kan hnenah, kan mihring lui chu Krista hnenah phumin a awm ta. A chiang em? Phum bawkin a awm ta. Sual pu taksa tih boral a awm ta tur. A boral daih ta tur. Pathian in a zu en a, nang mai lo tawh lo. Engvangin maw? Krista ah chuan phur bo in an ni tawh. I natna zawng zawng vawi nei cancer natna te, i phurit zawng zawng, i hlawkna zawng zawng te Lalpan tan a lo phur vek. Chutah chuan kan natna zawng zawng Lalpan min lo phurh sak tawh vangin a vawna vawl a tihdam in kan awm ta. Paula chuan Krista rualin min kai tho ve. A va ropui em? Lalpa min chu fakin awm rawh se. Amen. Chu chu kan nunna, kan damna a lo nia vangin chumi hrechiangtu chuan kan tel lo a tlei lo tiang khian chuan a tel loin min tlei an tum bik tawh lo. Amen. Ural ta. Vawinia hian nang leh kei hi Lalpa tel lo hian kan lo va tlei rei tawh ve. Kei pawh drama kan han chhuah a, nuihza kan han siam tak tak mai chu. Lalpa tel lo hian tlei nei kan van lo dam nasa em. Nang erawh ka min hmangaihtu Lalpa ve erawh chu i tel lovin a tlei ve thei lo. A ngaihvar leh Seraphim chhiarchhiat lo ten an chawimawi a, an fak a, an au pawhin hmangaihtu chu Beram zawngin thlalera ka kal dawn. 94 sual sim chuan tur nei lo angel var rual te ah chuan misual pakhat, khawlai tlangval pa pakhat parui nu sual chhandam tur khuan beram zawngin thlalel ah ka kal dam. A va ropui em. Lalpa min chu fakin awm rawh se. Ulan chu hmangaihtu hmangaihna chu min an hriat chuan e Hmangaihtu tel lovin khawvel hi nuam an ti ngai tawh hle hle. Hmangaihtu hmangaih let lo chu tih tur an nei tawh lo. Chu hmangaihna mak chu a lo la sem duh phawt. Aw hmangaihna sawi thiam ila engtin nge Nazareth Isua hi tuman an sawi thiam lo. An sawi thiam bik lo. Aw hmangaihna sawi thiam ila Nazareth Isua hi chuti takin min hmu. Amen. Engtiang min hmangaih a chhang khan ngaihtuah teh misual thiam lo chang tawh an tap reng a chhan awm lo. Nangmah tel lo khan hmangaihtu hi a lo tlei thei lo. Chu chu ni hmangaihna mak chu. Chuvangin kan Lalpa chuan a hmangaih nangmah tel lo in a tlei lo mai a lo kal chhan pawh boral te zawnga chhandam. Diabola hnathawina tihbuai mek, a bum mek, a tihmangan mek, Diabola hnathawh tih boral. Nun nei lo te nun neih nan. Kan Lalpain ama tang hma nawmna tur a lo kal chhan an pakhat mah tel lo. Ka hlim nan a ti ve lo. Nun nei lo te nun nan a nun a chak tawp. Anin a nun a chan a nang leh kei nun kan nei. A va ropui em Lalpa mi chu fakin awm rawh se. Amen. Thutak hriat tir hi ka lo kal chhan. Unau te tak. Chu hmangaihna khat Lalpa chu min a hmangaihna an hriat tak tak chuan maw hriat nawn an chak fo thin. A chanchin hrilh chu ka duh. A that hretute chuan nitin hriat nawn zel an chak. Ama chanchin mak hriat bak chu thu dang a awm lo. A mak tih kha. A hretu ka piangin mak an ti. Unau tak, hmangaihtuin hmangaihte tel lo hian a tlei lo. Amaherawh chu a hmangaihte erawh chu hmangaihtu tina hian kan nun hi kan lo zu hmang thin nia. A mak ta lo. I hun hman tawh thin dan kha ngaihtuah teh. Mizoram ah khuan mak em em mai hian a thi tawh a, a rei tawh a, kan tlangval lai a nia, a hming chu Chawhnu ni nia kut puri tih a ni, kut hei helai nen hian kut tawng thei em em mai hi em hi a phur reng tichuan amah kha tawng thei em em mai thil hre em em mai khawlai phur kual A thlenna piang, a awmna piang te huat zawng sawi hi nuam a tih ber la. A mak ber. Kha kha mihring awm dan dik tak hi tehkhin a tha tak ni ber. Amah an hmangaih poh leh a hmangaihtu tih duh dah kha nuam a ti tlat a nih chu. A mak a nia. Misual ber pawh hian anmahni hmangaihtu chu an hmangaih ve ngai nia tiraw. Ani chu a ti ve lo ber. Ka tlangval laiin Ardara in an ka riak thin. Ardara chu puan thui lar ber pawh a ni. Anmahni khawchhuak a nih avang khan a mang an apiang reng reng Ardara a tanpui hi a beisei lo kal em hi a phur a, a tawng thei ropui zet zet. Chuan a thil hi tui te ang tih te khan a lo zel a ti khan thil a huat zawng tur hian Amah chu han hau in a ho duh lo reng. Vawi khat chu ka tlangval lai khian ka u te kawm thak lo te an in an ka riak thin a, choka an ka riak a. Zan khat chu le lo kal ve kha lo le. A mutna kha pawnah khan veranda khan an siam mai. Ei tur te khan pet in a nui awr awr a tiat a, hei hau eng lang mai lah a haw duh lo kher. Thil sual kha ti reng a, hau eng lang mai lah a haw duh lo kher. Vawi khat chu le tuk zing kan tho chu tikhan thingpui kha a nei tu pakhat na lum a kan in a, pawn kan va chhuak chu ehiu maw ti hei tukin chu kan tual ah hei Mihring ek pher awm teuh mai a, a ti. I khawi awm hi hre si lo i, kan misual nu hi a en in a dawn hi aw a ti a. An en a, tui zem hei tui kang lai kha nia, tui ka san khuai la chhung deuh chawi a, a tikhan barrel khatin a tui zem lian deuh kha an dah khat ve khan, dah khat kha nia chhin a. Bang zawng zawng kha a ek kha lo tak vek khai aw tuizem pangai ek a tat a nih hi tah chuan a tuizem kha an hawng mai chu a ek kha lo lang uai kan tui in tur tak tui kang lai ne han ngaih tawh te tui kan in chuh mek le kan chawi sa kha a ek kha lo paih Thingpui te kan lo in tawh bawk se ti nge na awm lo. A uak leh rih si ti nge na awm lo. Ta lan nei tu pa thin mi sual deuh ka rek hlum hlum che. Oi! An nui lui ve. A nuam tih ber chu maw a hmangaihtu tak huat zawng sawi a an thinrim kha nuam a ti tlat. A ti nge na awm lo. A ei tur pe nasa, a thawmhnaw engkim buaipuitu huat zawng sawi kha nuam zu han ti tlat a. A haw duh lo reng reng beng vel thin a nui awr awr oi a an ti vel a a ka nui za bawk sia ti ngei na awm lo a ni kut bun mi a han sawi sak phak kha chu a pa ni chu a pawn ti a nu pakhat a ti hrep a haw duh lo reng a nui reng a sual dan hi e nu hi Unau ti tak. Vawiinah hian sual in tih ka ring tiraw? Sual i ti em? I ni ve em? Min hmangaitu rilru tih nat hi a sin. Mihring tam berin a nuam kan tih chu. Lal Isua rilru tih nat hi mi tam takin hlim nanah kan lo hmang zu niau le. Hmaitu rilru tina ngawi ngawia intihlim thin i lo. Chongnun i kut bul i nen hian ka nui ang reng. A rapthlak pu. I nupui rilru tinat i duh em? Tinat dan awl ber chu maw? Ngaihzawng dang nei hmiah. Amah sawichhiat a ngai lo. Amah aiin chu nu chu a chilh a, haw mang loin va riah chilh teh, i nupui chu a mu lo reng reng a. Engvangin maw? Hmangaih dang i neih chiah chuan a a rum tuk. A chiang em? Chu chuan mai nupui rilru. I nu leh pa rilru i tin a duh chuan hmangaih dang hlimna dang zawng mai rawh. I nu leh pa chu a mu lo tawp. Unau nu tak, min hmangaihtu huat zawng hian khawvela hlimna tak hi a pa lo awl em? Zan inah i ngaihtuah. Engtin nge khawvel ringtu nun hi hman ve dawn? Engti hian nge khawvelin nuam i tih ber? Nangmah chak zawng ang ringawt i kal hian nangmah tel lova awm thei lo hi a tap tih hi i ngaihtuah. Amen. Unau duhtak, Rosa zangphara tuarna kha tuar nawn tir hi chu a chi dawn emaw ni le. Unau duhtak, kheng bet leh rawh tihna a si. A chhang eitute khan Sangha leh chhangpel a chawm ho khan zirtawm nia lo thlen chuan Kraws ah kheng bet rawh an ti. Jerusalem mipui khan mak ngawt mai, an in let rang ngawt mai tiraw. Chawlhnia tumkau nia Isua chu Lal a ni Hosana, Lalpa hming a lo kal chu fakin awm rawh se tiin an au a, zirtawp a lo thlen chuan kheng bet rawh se an ti leh daih. An nun kha va in let chak. Keini ho pawi kan va ni ve. Chawlhni ah chuan Lalpa fak a au a, Hallelui ti thin kha bialnu te bulah, bialpa te bulah, thil dik lo hlui theih thil bulah chuan hmangaihtu huat zawng tih kha hlim nan hman a awn zel. Unau te tak, zaninah hian engtin nge i nun hi hman ve? Hmangaihtu tel lo hian khawvel hi nun hi engtin nge i hman ve? A lo awl khawp mai. Chuvang chuan min hmangaihtu hi kan tel lovin a hlei lo. Lali chuan a mizia, a hmangaihna awmzia chiang deuh a min hrilh chung fapa tlan bo ah khan mi pakhatin fapa pahnih a nei a, a fapa naupang zawk chuan a pa hnenah, Ka pa ro ka chak lai mi pe rawh. Dam laiin ro an pe ngai lo, mahse a pa tel lo a hlimna duh tlat. A pa dil miau avang chuan a chalai tur chu a pe ta nge nge. Engvangin maw? A pa hriat lo a hlim kha chak tlat. Unau nu tak tunah hian ringtu tam tak hi Pathian kohhran ho a tel tha duh mang lo a, unaute zing a ni lo a, hlimna dang dap tlat hi a awm thei si. Amen. Tin, Pathian kohhran tlansan zawnga intirau hi maw an tlawm thei lo. Amen. Hetiang lam hi chu ching duh su, kum sawm ka practice tawh. Kohhran hruaitu hmu ro thin zawng zawng hi maw an ro hma zawk ngei nge. Kohhran hruaitu hi i duhthu sam i hmu dawn lo. Mitling lo ten khawngaih rawngbawl hna thawk ve tawk tawk. Amen. Khawngaihna avanga ti hram mai ka ni. Dik tak chuan hruaitute tu tu emaw ka hmu ro a lam a lam a engmah ni lo chu tia tia sawi engmah ni lo a ni nangmah kha engmah i ni. Amen. Lam lam engmah ni lo tih lam lo pawh eng emaw ni chuan. Lam pawh engmah ni lo pawh chuan lam lo pawh chuan ni lo leh zual. Inkhawm inkhawm hi engmah ni lo, inkhawm lo hi asin engmah ni lo leh zual chu. Inkhawm pawh engmah ni lo chuan inkhawm lo chu hla tak a ni. Tawngtai tawngtai engmah ni lo, tawngtai lo phei chu hla tak a ni tawh. Dik tak chuan ringtu nun hi e a mak ka ti. Rawngbawltu a hming an tih chu mi thenkhat chuan a han ruai ve la, lo en lo en dik ve phawt ila kan hrilh tur ten min en dik a ni han hlawk ngaihna awm lo reng tunlai ringtu tam ber En dik tuar ruat an nih pawh kan hre lo. Mi awm dan hi lo en dik ve ringawt. A sawi dan atangin a lam dan atangin ka ring lo. Ka ring ma leng la pawh em ni? I rin viau kher ngai lo. Lalpan a hman a, ama khawngaihna a dawng a nih chuan a tawk a ni mai lo. Teh kherin a pe lo a ti ang. Nang a en dik turin tu mai ti lo. A en dik tu a ruat an nih pawh ka hre lo ka. Mi tam ber chu mi awm dan mai mai ti. Oi, a hmel atangin ka ring lo hlim hlim. Ring maleng na nang pawh ring bik chu Tiang tawng thei deuh hi khawt in an kan nei. Mi lo en dik ve a tih dan hrim hrim an a pian thar hmel deuh riau te ka rin zau a ni. Nang pawh min an rin zawng che ni. Chu chu ni mai khawvelah chuan in tehna ngai bawkin an teng cheu ni tla tawk mai ang. Amen. Teh tu tura buatsaih kha kan ni reng reng lo. Khawngaihna vanga chhan dam. Thil ti avang a nih loh khawngaihna, khawngaihtu malsawmna dawng ka ti tawp. Lawmthu sawi tawp ka ni. Ka tlin lo tehlul nen khawngaihna min lo chhan dam hi a va mak ve ni. Khami a nih avang kan tlin ta thut tihna pawn zawng lo, a mak a ni tawp. Kha hmangaihna kha mak tawp. Chuvang chuan teh chi pawh a ni. Lawmthu sawi mai. Chuan khawvelah hian e mi van dei, mi van duai chi chu mi nunna buai reng a chet danah hian ti mai mai. Chu chu e sual vang lutuk pawn lo. Kha kha a awm ve mak tih vak tur pawn lo. I nun daih ngaihtuah ve. Mihring chu an thil tih man khan tel dawn a ti mai Bible in. I thil tih that leh i tih that man i te tih sual a tih sual man khan dam lai pawh kan tel mai. Tunah pawh ti sual ho chu zel an awm reng mai lo. An lo mi ti tha ho chuan kang zawt zawt mai a chu chu a ni mai a. Kan thil tih nghawng vekin tumah zel a awm tur tu nu leh pa mai ka fa hi ka tlangval hunah zel a tang ve hram zel ti lo. A tan pawh duh lo, tang turin vawi khat hman request lo, an zirtir bawk lo. A thil tih khan tan in a dah mai. Damdawiin te pawh hi tu awmna tur mah siam a ni lo, a dam lo awm tur em mai. I dam lo hun i awm dawn a ni mai. I dam chuan i awm dawn lo a ni mai. Kha kha ni tawp mai. Chuvangin zel deng te pawh hi tisual awmna tur kha ni mai ni. Awm i tum em? Tum vang a awm a ni vak lo, thil tih vang a awm a ni vak lo. Amen. Chuvang chuan engtin nge kan ngaihtuah nei kan hman. Khawngaihtu khawngaihna malsawmna kan dawn hian hmangaihtu chuan a hmangaihte tana ke pen ve dan kan ngaihtuah mai. A hrechiangtu chuan Krista hmangaihna chuan min tir lui a ni. Phur lam pawh ni tawh lo. A hmangaihna mak avang chuan a tih ngai lo kha ti ringawt mai. Eng ati nge thil hi pek reng ai harsat nen aw hmangaihtu hmangaihna chhan let kha min an chak mai. Mawl mah se, thiam lo mah se, tih kha an chak mai. Engvangin maw? Aw, hmangaihna mak khan a tir tawp. A mang tu. Hmangaihna tir lui hi maw? Engpawh, chiang deuh mai pakhat chu. Dawrpui vel thara in hmun ka nei ve, in sak ka duh si. Ka pawisa nei tlem bawk sia, housing loan deal ve tek. A board member ho kha thu nei tu an ni. A hmel hian teh chiam kha ka nei lo si. Mla pakhat electric vel khan electric vel kan awm lai hian a awm a, chu pa chu board member a ni ve an ti a, mla pakhat. A amah pawh chu ka la hriat chiah lo, ka va zawng chawp a, va dil ve reng reng te Pathian rem tih chuan ka hmu ve mai a. Ka va lut ve tan inah chuan e lo ka rawh ingat ta kei chu mi lo hre viau kha lo ni. Tah chuan hei in ka nei ve si lo nei ve na rem chang deuh mai housing loan ka dil ve a, a board member lo ni ve awm a, min lo hriatpui ve la i kuah te min dah theih na chu ka lawm ngawt a, in ka nei ve phah tih chuan ka lawm ngawt a, min lo chhinchhiah ve ta che e an dah ve la lo hre ve tumila a ti a, engpang pawh chu a sawi chuang lo a. Ka hmuh phei chu chutiang chuan ka ring lo, tih ai ka thlum ka thian kha ang tih chu ka ring a, ka ti ve tawp mai. Chuan ka ngaithla ka ring a, ka hmuh dawn nge dawn lo pawh ka chuang lo. Tah chuan a list kha thla hnih thla thum dawn lo chhuak ta, ka hming kha lo tel ve ta rih, ka hmu ve ta. Kan lawm em em in ka sa thei dawn ta. Ka lawm lutuk kha, lawm thusawi kha ka chak si. Thil ka va tih vak khan a dawng duh lo tih ka hlau bawk si. A, i a dawng duh em ang chu. Arpui tui lai kha bazar mi kha lei ve tawp mai ni. Khai lut tha ta lo mawle, a dawng duh em ang chu maw. A chhan chu ka lawm em mai a, ma vanga in kan sa thei tur kha ka lawm a ni. Chu min duhsakna ka tlawn pawh ni miah lo a, ka va sawi ve mai mai, mi lo ngai pawimawh kha ka lawm tawp mai. Chuan chu ka zu lut a, he nge ta enteh hi min lo hrethiam hram lo, housing loan kha min lo pe ve a, ka lawm lutuk a, i zara in ka nei ve tawp mai. I duh miah pawh ka ring lo, i mamawh miah lo mai. Lei na i ngah. Mahse, ka lawm em mai a, hemi ka rawn pek ve che hian keimai ka hlim dawn a, mi dawn sak duh lo chuan ka zak dawn a, khawngaih takin ka lawm tu sawina na na nai chu mi lo pawm sak hram la, ka lawm ngawt ang. He he, a ngai hleinem kan ti ve thei tawh a, ani ka lawm em mai, i zarah in ka nei tur. Khawngaih takin min dawn sak hram lo, min lo ei sak ve hram lo ka ti thei tawh. E chu tin a hlim hlim chu kan lo ei ngan mai lo va lawmawm ve a ti. A kan hlim em em khawp a. Amah ai khan ka lawm zawk daih. Engvangin maw? Ka chunga a ti a tih theih tawk min tih sak avang khan maw in ka neih phah dawn a, ka hlim tak. Hek ka inti lo, nuam ka ti zawk. Chu chu ni hmangaihna tirh lui chu. Ka pek kha duh dawn lo, mahse a duh loh ka hlau a, duh turin tlawm takin ka ngen. A duh hram. Unau ta tak. Chutah lo min hmangaihtu hmangaihna an hriat leh chuan maw hmangaihna tirh luiin khawvelah hian an nun hian hmang tawh mai. A tana tuar ve te an chak. Amen. Chu chu lo. An ngaihtuahna te an thlak vek a lo. Engtinge ringtute hian an lo thlak? Helai hian ngaithla teh. Mak deuh mai chu. Tah pawh hian Mother Teresa te pawh Yugoslavia lam khua daih. Lalpa hmangaihna an hmu chiah mai chu. Ama tan a nung te chuan mahni tan an nun tawh lo a, an thi ai thia tho leh tana an nun tawh avang khan an mahni nawmna leh tang hma tana hun zawng zawng pek kha thei tawh lo. A hmangaihtu tan an ti ve thei tawk tih khan tum tawh. Min an ngaisang e sang le ve lo an ti. Min an hlute lam khan kher tawh lo. Hmangaihtu tan an tih theih tawk tih kha an chak tawk mai. Chu Krista hmangaihna chu. Chuan a awm lo. He rilru Krista Isua awm kha nangmahni awm rawh se. Ani zawngin Pathian awma awm a, Pathian tluka awm a thlahlel thei lo. Min hmangaihtuin nangmah avangin Pathian ang chhunga nuam taka awm kha thlahlel thei lo. Bawi a insiam a, thi khawp turin nangmah ve rawn kal tawh. Chuan an rilru hi an paih daih a, Mother Teresa te pawh Kalkat khawpuia khawlaia vai naupang rui eh nge ni rualban lo mawng tawih ke thliak mu reng ei tur pawh nei lo ui em em te kha pawm tawp mai. Min nga ti hetiang hi lak khawm an ti e. Lalisua ka hmangaih avangin heng mite ber chunga tih ka chung a ni. Isua ka hmangaihna mitin a hmuh theih si lo, kutin a tawh theih si lo. A aiawh chu helai vai naupang te an lo ni reng. Heng ka pawm hian Isua pawmah ka inngai a ti a nih chu. A va ropui em Lalpa hming chu fakin awm rawh se. Chutiang chu alawm hmangaih tun hmangaih te tana campaign let ve dan chu. Mizoram a rawngbawltu ropui kan chhuan ber pawh hmanni a award a lo. Sangthankima TNT thutak nunpui tu ti. Tuna Tahan ah pawh khian TNT game a nei a, mi sang dawn lai an enkawl tawh. Kolasib a nei a, Lunglei a nei a, Champhai a nei a, Aizawl ah Zuangtui a nei a. Chung zawng zawng ah chuan Zatel, Aizawl ah chuan a buk ber a 10,000 zariat vel a ni. Ngawlvei rual tam tak an awm a, hnuchham tam tak an awm a, rual ban lo mi a kan tih hi 203 rual a dah reng. Min an fate rual ban lo an enkawl peih tawh lo, an unau te an pe tha peih tawh lo, Sangthankima chuan a lo enkawl khawm a, khawi mi pawisa mah nei lo a tawngtai tawh. A dah khawmna bulah hian a ni chu a room a dah bik. Chu ngo rual ban lo a thlir dan chu a danglam bik a si. Kei pawh team ah speaker ka ni ve tawh. Ka rawngbawl tan tih chuan Synod Revival a ka tih men Sangthar team ah team ah speaker ka ni ve tawh. Kan nupui councillor in a hnen an thla thum a riak tawh. Tuar pawh inthian tha ka ni. Rual ban lo ho dah khawm chu a hming a phuah mak a si. Pangpar huan a ti a nih chu. Keinin mi a ho kan tih lai a nih chuan rose par mawi angin chuan hmu bik a. Eng mit nge hman a mihring mit a hmang lo. Lalpa hmangaihna mit atang kha chuan rose par an lo ni reng. A van ropui em. Chu chu lo. Miin hmangaihtu hmangaihna an chhan let tawh chuan an ngaihtuahna te, an rilru put dan thleng hi an lo thlak thleng a, an ngaihsan an thlak thleng a si. An ngaihsan zawng te, an hun hmanna thin te an thlak a, chu chu alawm kan thianpa hla pawh pawn ka ti thin ka ti a rem tawh lo, ka ti ngai lo te ti a tul ta. Min an tih thin khan ban a, an ti ngai lo an ti. Kei pawh lem chang a rak rak thin ka ka nia. Isua hming pawh lam duh lo kha. Vawi leh chuan Lal Isua buaipuiin ti lamah khan ka inlet ringawt. Una chuan kan tuipui kha kan thlak che. Nang eng chen in nge thlak ve dawn? I tel lo a tlei lo hi e. A tel lo a tel remchan lohna buaipui hian a mi khawvel hi i nun hi hman dawn. Amen. Ho, zaninah hian min hmangaihtu hi maw hmangaihte tel loin a tlei lo. Ho, a tel loin a tlei lo. Fapa tan bo pawh kha ngaihtuah teh Lal Isuan a sawi lo. Kha fapa tan bo kha khawlam la takah vai tlak ral a, hlim chuan ka hlim ham ham khawp mai. Mahse ral chiah mai chu capital a nei tawh lo. Vawk chaw thlir a dak dak dak. A khai a ka awmna dik lo tawp mai, ka chet dan dik lo tawp mai. Ka pa inah khan ei sen loh, chhiahhlawh ringawt pawn an ei lo. Nawi dah kha tam ropui chu kei lah vawk chaw tin ka awm. Zanin ah pawn in ngaihtuah ro. I aw a hniam hle chuan i bo tih na ni. He fapa tan bo hi a hmain vawk chaw vawi khat mah awt ngai lo. Engvang emaw a awmna hmun a fuh lo vai a aw kha a dang daih. Tunlai drugs awl vei tam tak hi chuan maw pheikhawk char na ti zu awt a a awm asin. An aw hian hniam sawn khawp mai. Mihring ti at na te zu awt a. Kan aw hi a hniam thei. Drugs ngawl vei zu ngawl vei ngat chuan mi kawm kar a hriau zu te ka zu awt a. A aw kha va ṭhiau mai. He fapa tan bo pawn a aw kha an ngaihtuah vawk chaw awt. Mahse a ropui em em chu a inhmu chhuak. Khai ka aw hi ding miah lo. Tuman inngaihtuah lo tur. Inngaihtuah harhna chang a hria. Khai a, ka chet dan a dik hmel. Ka pa hnena ka awm laiin ei sen lo a tam a, ka chhiahhlawh te ei sen lo ka vum rih. Kei lah rilṭam a thih mai. Ka va a ve, ka tum tu a min tih rih, keimah leh keimah ka inti. Nawmsip bawlna, ka pa huat zawngin, ka pa tel loin hlimna dang ka dapah chuan a tawp der. Ka in surrender anga. A fapa chuan min duh tawh lo a, min ka duh lo hmasa tlat a, inhlawhfa erawh kha chu a fa ni lo vek an nia, inhlawhfa ka dil teh, chhiahhlawhna ka dil teh, ka ei ve tawk chuan a tawk teh. Heta rilṭam a tia chuan chhiahhlawh pakhatah ka va dil teh. A inngaihtuah rual rual he pai entawn tak, a inngaihtuah chhuah rual rual a kal nghal daih. A post kha chhuahsan hmel. An chhuahsan chiah chu a mak zia chu Pathian hmangin a mak zia chu a tel lo a tlei lo ka ti. A pa zawk chuan hla taka hmuh, hla taka awm chuan a pa chuan a lo hmu a. A pa zawk khan a khawngaih a, a tlan a ti. A pa zawk khan i awm e tlan char char hi ama hnen lam a rawn pan dawn tih a hriat chiah khan a pa zawk kha a rawn tlan char char. Engvangin nge a pa kha a fapa tel lovin a lo tlei thei lo. A rawn in return, a rawn hawi kir tih a hriat chuan a pa kha a tlan char char. Ngaihtuah teh. Chu fapa chu a va pawm chawi a ila chuk tu a fawp a ti. Kei khati khawp a bal kha chu an fawp a nih chu a ila chuk tu a fawp a al pual ka ni. Kan Pathian hian maw a hnena kir hi a va han lawm teh reng. A ila chuk tu a fawp ta nih chu han ngaihtuah teh he fapa dan bo chet fuh zia hi. An fawp zo chiah pan an fawp zo chiah chu. Tian an application an thlen dan. Ka pa van a mi min hmuah leh nangmah min hmuah thil ka ti zawk. I fapa vuah tlak ka ni ta lo. I nenei hlawhfa pakhat angin chiahhlawh pakhat ah mi siam ve rawh. A duh chiah chu chiahhlawh a siam. A pa kha ti mak ve. A chhang lo ri nia. Darkar ah 20 hlawh ten i thawk dawn nia. Pawtil a ka fai awm dawn nia pawtil a chhang lo reng a practical khan a lan tir tawh mai. Inhlawhfa tura lut ah chuan inhlawhfa ka hriat zawng zawng a a la che fu ber. A pa chuan engtin nge tih in an thleng chiah mai chu hetiang hian order a pe a chiah loh chuan puan tha ber kha han la thuai ro. Puan mai mai ti lo, bawlhhlawh ru hrukna ti lo, tawel a ti lo. Puan tha ber, puan man to berin thul khum kha han la ro. Pe ula sin rawh se ti lo, sin ti ro. A va lal kher. Puan kha chhiahhlawh tlan bo pa kha a tuam tawh. Tuam ro. Inhlawh tur zawng zawng, inhlawhfa tur rawn dil hi tunge puan lo pe ngai? Lo pe chhin teh a, ka pi thir chei nei lo maw tih ve leh puan lo pe la, mak a tih awm mang e aw. Lo puan an pe, a la duh tawk mai lo, a ke ah pheikhawk pun tir leh lo. Pe ula bun rawh se ti lo, an bun tir naupang ang mai. A la tawk lo, inhlawhfa turah chuan a pui tir a kutah zum bun bun tir. Inhlawhfak dila hawi kir pa kha zum bun an bun tir. Engatia zum bun a bun? Zum bun min an bun tir chuan ka tai ni tawh. Ka nupui ni, ka pasal ni chhinchhiahna a ni tiraw? Ka fapa ka ro lawh luahtu tur i ni leh ta tih la zungbun tur. A ke ah a kalna turin pheikhawk a bun tih. A la duh tawk lo. Sebawng no thau ber saw tak tak lo. Ei ang. A pui tiraw? Inhlawhfa tura misual tlan kir a hmuh veleh khan a pa chu a fapa khan tiraw ti miah lo, a neih zawng zawng kha a saw tawp. Chu chuan hmangaihte tel lova a tlei loh zia chu a ti chiang lo a mi. Unau nu tan Sebawng a tal a, hlim takin an awm tawp mai. A vawikhat mah a fapa hian a zawk tawh lo, ka pa chu ka inhlawh dawn ta em? Zawh ngai lo, inhlawh tur chiah ni lo a chet danah khan a chiang lutuk. Inhlawh fa tur kha tiangin bawng an dang ngai lo, zungbun an pe ngai lo, kawr tha ber an, puan tha ber an pe ngai lo. A u pawn a thik thiang si. A u lo lam an lo hawn chu a tel a in lo lam ta buk buk mai. A lungawi lo inti rawng bawl deuh kha. A chuan chhiar hlawh pakhat kha ngatinge kan inchawp tute nge eng eng awmzia hei mi hna ka thawh hah nen heng a tel lo an lo hlim viau. A i nau no che zuar nen in tlakral pah kha lo haw a i pa lo awm lutuk a. Sebawng a kal a, lam hep hep mai an ti. Lut lo va. Ka pa chuan ka hrilh ro, ka lungawi thei lo ve. A ti rin chu. A inti ro bawk. A chuan a lo chhuak ta pa zawk kha. Pa chuan, Nge mama, a pa fapa upa zawk chuan an kawk a. Ka pa, hre rawh. Kum khawi leh chani ka chawm che i thu lah ka awi lo ngai si. Kohhran program ah ka tel vek. Ka inkhawm zat zat. Thawhlawm pawh ka pe ziah. I thu lah ka awih lo mai. Ka thiante nena hlimna ka duh ve ka tia kel te la hranga picnic kan tum pawh ni phal si lo va. Hei fapa nawt hi chuan nen a intlak lo. Unau pawh ka duh tawh lo. A lo aw leh sia bawng i talh ve. Ka tana kel pawh phal loin bawng i pe bik hleih nei pa. Unau duh tak. He a u tlan bo nei hlauhawm a si. Mi en dik tu ka tih kha. A pa rilru hre miah loin ro a lo bawn ve. A pa khan misual tel lo a tlei lo a ni tih kha a lo hre ve lo. Unau nu tak, misual pakhat hi kan Lalpa hian a dah hrawh si. 94 sual sim chuan tur nei lo ata misual pakhat hawi kir hian van mipui an ti ngin zawk. Chu chu kan Pathian rilru hi ni tih hre lo. A rilru hre lo a rawngbawl chu maw vuina tak a si. He a u pawh hian a pa rilru hre miah loin thuawi tak chuan a lo ti ve. Mahse a tum dan tak chuan inlak hran a, kel nena pa tel lo a inlak hran kha a lo tum ru reng. A inla hrang lo mai, a rilru kha pek lo. Aw lo tak, Kohhranah hian inhlawhfa rilru pawh hian rawng hi lo bawk theih si. Neitu in a Chuvangin a pa hrin chu in ngaithla engtin nge tih a a a a pa chuan tin an hrilh a, Mama hre rawh. I nau hian thi a lo nung leh ta ni. A bo kan hmu leh ta ni. Ka nei zawng zawng hi i ta lo. Hlim tak leh lawm takin awm ta mai che, nge lak han i tum? Ka lawmna i lawmna a pawm ve ta che, ka hlimna i hlimna a ngai ve ta che. Hei nau leh thi a a lo nung leh ni, a pawh kan hmu leh ta nih hi. Ani chuan a thi engah mah ngai lo, a bo kha engah mah ngai lo. Ama tang hma ringawt buaipuiin mi bo kha vei lo reng reng. Rawngbawl tu bo awm dan te chu a hawi kir a ziak miah lo leh nghal. Kan ramah hian inti rawngbawl tu inti piang thar a misual haw tawk chiah hi awm ve thei si lo. Kan Lalpain misual hmangaihtu a ni tih hre lo ang hlauhawm tak a ni. Ka nei zawng zawng hi ta a ni. Lak hran a ngai mi, i duh duh hmang ta che, i ta vek lo. Ka ta zawng zawng hi i ta vek lo. Ka rilru hre lovin ka ti nge, i pa rilru ang hian pu ve ta che. Unau ta ta, zan inah hian hmangaihtu tel lo hian maw thil hi a lo tih chet thei a, a hlawhtling thei lo. Ho, hmangaihtu rilru chu misual dum ber avarna chu Kalvari thisen hi. Amen. Kan Lalpa hi sawmkua leh pakua sual sim chuan tur nei lo aia misual pakhat sim van mipui ti nghingtu a ni tih hria hian Chu hna thawk tur chu kan ni zawk. Nangmah hlim leh hlim lo lam kha kher vak chu. Van mipui tih ngin duh chuan mi sual zawk mai rawh. Chhan chhuah ngai buaipui mai rawh. Chutah che chuan nangmah pawh i hlim tel che. Chuvang chuan ho zanin atang hian he rilru Krista i sawm kha nangmah ni awm rawh. Isua rilru hre vein he kan dam lai ni rawngbawlna hian Kristian chuan Krista rilru pu lova pu lova rawn kan bawl chuan kan ti fuh dawn lo. A rilru puin ke penin a rilru ang kan put ve chuan a nuam thlap. Hei mikhualna pawh a ni mai. Mahni khaw rilru put chuan mi khuai a nuam lo vek mai. Inah te pawn ni. Kei chu ka thlenna khua piang in an khua ang hian ka awm mai. An ei ang ka ei mai tur kha in buatsaih mai. Kan in ang te chuan engtia kan awm thei ang, kan in ni lova. Chuvangin mikhual kan ni ang che khan awm mai la a nuam mai. Tam tak chu an in ang a, an khua nen an teh a, an in an duh duh a awm ang a, awm a theih si lovang a, hrehawm an ti thin. Chuan mikhual kan nih chuan mikhual ang khan awm mai ila. Chuan he khawvel pawi dik tak chuan kan khual zinna ram a nia, inben belh lutuk pawi tum vak tur a ni lo. Hei sap ho hian entawn tlak phian hi in tha deuh an sa, hna thar an nei pem leh mai a, an zei phian hi mawle. Keini chu ui ka pa lo sak kha nia a kha lai ah khan awm ve tlat kan tum a hma pawh sawn theih lo le ka pa in a dam laiin helai hi a a huat theih tawh nia chhuahsan te chu sa pawh chuan an ti ve lo an khual zinna ram an chiang awm hle ni tha em em in an an in an sa a swimming pool nen te chu an pem leh daih entawn ro. Tahan ah khir. Tahan lo ah pawh chibai buk a awl ve tho. Jerusalem ah lo pawh pa chibai buk hun a thleng ta. USA pawh chibai lo buk thei tho lo mi. Rogi pawl thei tho lo. Chhan ngai lo ve tho lo. Pawisa hlawk zawk den lo mi. Burma pawisa nene hlut hlei dan te ngaihtuah na che. Lawm zawk ta che. Chawngaiin ho, Krista rilru puin kan nun hi hmangin a, hmangaihtu tel lo a tlei lovin, min hmangaihtu hi kan tel lovin a tlei lo a ni tih hriain a huat zawng lam chu ti lovin, hmangaihtu tel lovin ka tlei tawh bik lo ang tiin hmangaihtu hnenah tlu lutin Krista hmangaihna chhang let turin bul i ṭan ang u. A tu Lalpan kan zah tan malsawm rawh se. Amen.